Hawma sari mai tura fein angin ta ka wangin he chu lung oi lo deuh chuan a hawa program an hman zawh chuan he hnenah chuan fei chu avakal ve thunga rose par te a ken sak nge he chuan ka duh che tiin alo hrilh tawpa fei hmel a hmu chuan a lung oi lo na te pawh chu a thei hngilh ngal vek mahse fei ber hian hmangai nei chu hlau thawng thlatin a nu ang khan rilru na taka a awm te hlawa chumi wang chuan rilru lam doctor pawh a rawn fo thin Jawa erawh a chet fu lo em awang khan thinrim takin zu leh hmeichhia te nen hun alo hmang ve mek a tih ngaih na hrilowa a awm laiin eng tin tin emaw a thian te chuan an fuih khaw lova a rilru siam filin hmalak dan tur kawng dang a dap phah leh ta ani Tluang takin Professor Zia leh fei te chuan contract chu an sign ta a he pawhin CNC project ah Mr Z te sponsor alo tiam ve bawk chutiah stage ah an din ho thap lai chuan an hnungah cupboard in tar chu alo chim ta thut mai a fei a dilh tur a channa lamah he chuan hliam a tuar nge a damdawi in lamah an enkawl zui ngal Jawa ruah hmanna vek alo ni a mingzuan a chuan fei chu ti puiin mana ama chan him tu mipa naupang kha ala zawn hmuh hma chuan a kiangah ama pui tura a awm reng tur thu te a hrilh he chungchang chu sawikai zelin anom dan zawng zawng te kha mingzuan a hian alo hreru vek chu alo ni i duh ve tho te chuan hetianga awm reng lo hian insawi rem mai ula a har hunah keimah kalo sawi pui dawn nia a tih chuan angai lo kanu ang nih ka duh lo hmangaih na tih vel hi ka ring lo alo ti tlat thung itana tha tur ka ngai tuah wang a lawm tih a fei alo hnem lai tak mai chu he chuan alo hmu hman si a ruah sur hnuaiah chuan a chhuak zui daih mai fei chuan mingzuan a chu a duh zawk anih te chu a ring a mawla in tiin zungbun te pawh chu a phel a a kalsan daih kumsawm liam ta a ama chan him tu kha fei hi ani tih a hriat awangin a zungin a ngai ven chhun zawm ta zel alo ni khati lai kha chuan tleirawl mai kha an la ni a an inkawm ngei chho phian bawk lehkha te pawh an zir dun thin tichuan he hian rampawnah lehkha zirin a awm bo san ta daih a an in hmuh leh meu chuan pasal alo nei tawh si zungbun a kalsan te chu a va chhar leh a fei chu message thonin i thinlungah midang an lian zawk tih ka hre chiang ta min hmutur pawhin lo kal tawh chu tiin fei chuan a ngaina hre lo hle a hriawm erawh a ti ni tam tak chung chu dam tha tawh lo mahse he chuan damdawi pawh chu a ei tha peih lova hna erawh chu a thawh chhun zawm reng tho U group lam project report pe turin fei chuan company ah chuan alo lang hlawla an hmasawn dan vel a sawi laiin he chu alo khu a meeting an zawh hnu chuan engei an idam tha em tiin fei chuan alo zawt i lo buai angai lo mi in an lo hrianga min ring dik lo pala nge ti zawng in a chhang secretary erawh chuan hritlang awmna nei a a in enkawl tha duh si lova a thawk rim bawk nen chu wang anih kha alo ti thung company lamah pawh let ngal ta lo chuan he chu ti pui phut chu a tum a mahse alo be tha duh tlat lo mai a porridge siam erawh chu a hil sak tho a ruah hman angin thil a kal tluang ta si lova a pa hriar a ui tho bawk si Jawa chu a nu bulah chuan a in hro sa vak vak a a nu chuan tih dan tur kawng khat kan la nei chen chhung kaw fanu ian i saw in hual puila tichuan i din hmun hian thatlam a pan mai ang tiin thu a lo rawn a an in hual dawn thu chu he chuan lo hria in kal ve tur chuan an sawm tak na a kal a tum lem lo mahse fei hi a ngai tuah deuh nge a va lang leh thut a ianilah chuan lo chhai thluk phet chu tumin alo zui zela pasal nei lai enga tan ma ka ti lo alo ti khum mak a top lamah chuan fei pawh chu lo langin Jawa thil tih nat a tum dan zawng zawng te kha alo puang fai vek a video thenkhat nen lam chuan alo nei thlap mai Jawa pawh insawi fia ngaina hre lo chuan a ding renga a pa chuan a share za panga chu a fanu fei hnenah chuan a pek thu a rawn puang zui bawk numai te nufa chuan an lo thik hle a duam leh sual tak angin fei chu an rawn mawh pu tan ta inu ang chia a sualini numa in a tih kher takah chuan
Fei thin chu a khei ve zar mai nang helom mi pasal wa lana anu pui tha saka a fanu mo po tu le an ro chan ai zong zong po chu sak vek tum tu chu ti in alo chang ve ta saka tuma chuan dek po an tingam to lo tuna chuan iu chung ku share za som thum chu Fei chuan a nei ta a ma se chu anu shon te ra be nan chuan ala tok zo lo chan che zo kangin lang ma se jawa te nu fa chuan yani an lama changa Fei thi ke mem tu an nei tel ve tlat to he po in Fei chu alo tor to zong zong te rap thlak zia angai to puin leinat na riau chu neya project chung changa Fei alo kal chang po chuan alo ngai sak thei viau Fei ke na te chu mu in phekok sang a ya chuan phekok flat te chu alo bun tir vela anin ngi chan don ta mo tia chuan buaina dang alo om le ta tlat mai jawle iu chung kwa te chuan shareholder meeting an ko ta thuta iu group a chuan jaw group te chuan invest an du a chung kwa an ni to tho wangin tho dun an du hi alo ni iu group tan maso na thlen thei tu ani don awangin share in sem tlan mai chu pui ti lo an ni deuh vek mai yani la chuan jawa hi ne tumin be du su a video wang khan 5% share te nei bel ma la kan lak le sak le vek don che du tok to mai ro nang riru lam chiang lo inu ang bok khan ithi ma ve hlo da nge alo ti vel ham ham chen group te chuan thil in ti thein iu group te chuan kan khan lo hle chu ti chu ka hria ma che keima mai chuan ne zo lo chu mai la kanu idi riama wang khan thei top chha in ka be le tang cheu bin hlau hle ang che Fei chuan alo ti ve thung anu ruang in chunga changa ama a zuang thla anga an pu na thalak te chu alo dar le ta thut maya he po chuan lo mu ve in Fei chu ngai twa hle anu kha reru chiang lo le ma ni in ti hlum du mi ni in a she thei lawa anu shon te tha nge ani chu ring anu boral nuwa reru lam chiang lo ti in damdoi ina te an da a ma se api khan abula shrai ta ni he chuan alo ngai ven hlawa a thinjim em awanga poi a khoi tur laka a him pha hlo zawk ani yani mi zia she chiang em tu he chuan ruwa man na siamin Fei nen chuan kara chuan an in fop der vela jawa khan lo mu fu chatin pasal nei reng chunga mi padang a pui awang chuan ti mual phawa tuma an tlan chuak chu a zui ve ngal an kar ang chia din na hotel a chuan lutin khwal chhuan nu hne na chuan local thar te om na room chu a zota a life pay vel ham ham bok nen yani te zo kha ava phor mual pho ta ni chu thil thleng awang chuan apa chu jawa laka chuan a thinrim hle a chen group la chuan an tho ho na zong zong le in hual na te po chu an ti top zui ta vek si jawa po chu a be dong hle chuta a thian pakhat chuan Sweden lama cardiovascular drugs an launch thar kha Asia a Asian tur an zong meka tender chang veila project kan hmu hlo chuan kan hlok don te mai ania ti in alo som ta ma se khadam doi te kha chu phal lo le him lo an til tam em kha a him lo alom ati po in ingredients te chu kan thlak mai don alom alo ti le zela dan kal ani ti shreng ma se an film khur chuan man chua an ni lo ve thei tlat kong dang nei to chuang hek lo chulama chuan chetlak chho mai chu tum le ta a Feibula chuan ain soi thei hle bok an pa la chuan board meeting kovin jawan project thar a hmu thu le a share za som ni chu a fapa jawa kuta hlan a du thu chu apang chhun zom le ngal ma se Fei chuan alo ram ti lo tlat jawa thil ti rin tlak lo zia le damdoi ben lai ingredients ti dang lama azor chhuwa chung changa chuan police ne na FIR thelut tu an om thu chu an she zui ngal iti vekani mo min report ani kha ti in jawa chuan Fei chu alo kok na samai apa taknial po chuan a chan thei to lo jail bang chu azut ve hlak don ani Fei ero chuan anu mai chu jaila tan tir ve alo la tum tlat thunga anu boral lai khan akuta pheng phele browse a huma chu numai ta ngei ani tlat mai
chuta numai pawh a fapa awanga rilruha taka a awm laiin fei nen pawh chuan an in chhang deuh vak vak tawh a. He brooch hi tuta ngei hria em kanu khan a hum a nang hian i lo nam thla tikha ani lo mu fei in a tih takah phei chuan a hlau thawng hle. Nang ni te chu rampawna nih kha in awm daih engtin nge ka lo nam thlak ve ngawt anga tih in a lo pha zawih zawih a. Ka tih lai khan Germany i awm ve reng tih ka hria nia fianfiana pawh ka nei vek tawh tia a dawp takah chuan nia mahse ipa kalsan tura hrilh kha ka tum ringawt a ka tum wang reng pawh ni lo ka thin rim thuta ka nam sat lia a tlat a nih kha ka thiam lo pawh ni lo a lo ti ta nge nge a chutiang sawi ngai lo police hnenah i sawi fiah zawk dawn nia a in puanna zawng zawng te kha fei chuan a lo record vek si a i fapa nen chuan in hmu thluah yang tiin fei chuan nui vur vurin a kalsan numai hlau thawng chuan fei chu a kar chuan southlum a tum ta tawpa mahse an lo in ring lawk vek si an man phah ta zawk ani a nu thlanah chuan vakalin pangpar te chu a va dah a he chuan lo zuiin a nu thlan lunghmaah chuan fei chu a nupui tur ani thu te a sawi nghe nghe tha taka enkawl a tiam bawk fei erawh chu hlo thawnna in a la khat a mahse he a erawh chu a ring taw hle tia phalo a pa chuan a nu hrawn leh a fapa te laka a chet dan awang chuan a hau hrep a kut thlak te a lo tum ka pa nang hian engmah nei lovin ka nu khai nei a a ro sum leh nihna te nei sakin hmeichhe dang i kawp sana ka nu thattu chu hum himin tunah hian ka la kaila ṭuan zawk ka maw tiin fei chu a lo in dang ve thung u group hi ka ta ni hi chairman ka ni a ka duh danin ka enkawl ang i nu laboratory project pawh saw ka ti tawp nga lang a pa chuan a lo ti ve ta tlat mai fei pawh chuan ti ngaina hrelo minga khan remlo ruatpui ve in i nu share bang kha nei dan tur i ngeih tua ngai ani kha tiin a lo fui pasal a nei a nau a nei hunah a nei thei tur thu kha anu khan a hrilh ani a vanei thlak takin he fa chu a pai zui ta ngei mai test kit kha he chuan lo hmu fu in a lawm hle a anu pawh chu in neina buan sei ngal chuk chuk tur chuan a hrilh doctor chuan in enkawl dan tur te a lo hrilh a a naupai erawh chu a fuh zan lo awangin fimkhur turin a hrilh bawk he fa a pai ta mai chu lawm viau mahse inthiam lo na tam tak erawh chu a nei ve tho he chu a phu balakna kawngah chuan a hmang tangkai mai mai niin a in ngai ani Parkinson disease lab project tih tawp a duh thu chu Mr. Iwa chuan a sawi a thenkhat chuan an lo pawmpui bik ho lo mai a hau tak lutuk kan tlak chhiat pui mai ang vawtla ang u ti tawp tu zawng ban phar u an tih takah chuan rinaiin a duh lam chu an lo tam leh phian si mahse fei chuan ti tawp a phal lo thu chu rawn sawi lut ve in veto power hman a duh thu chu a sawi ta tlat mai mahse chu power hmang tur chuan 33.3% share lai nei a ngai thung nau a pai tawh miao awang chuan a nu share a nei thei tawh awangin share za som nga chu ama ta a lo ni ta a pa chu chairman ani na atang pawh chuan pai thlak thei a lo ni ta ni numai la a lo inpuang fel diam tawh bawk nen a mahse puitu leh an chet dan thup puitu ani miao awangin a pa pawh chu man ve thei reng a lo ni ta board member te pawh chuan chairman atang chuan an pai thlat a bawk a a tuar lutuk chu stroke phah mahse fei chuan a naupai chu a chep lat a share a duh awang chawa naupai ani awangin tih tlak tir mai a duh thu te a sawi he a chutianga a lo hman tangkai chho dan vel te a sawi lai chuan he chuan a lo hre vek si a a lung awi bik lo an in nei ni tang dei tawh khan he chu tu nge ni a a phu balak na turah chuan a la tangkai in a la pui thei dawn tih hrikarin a lo hmang tangkai char char a lo ni tum nei ran chuan a lo in duh tira tunah a tana tha tur ani awangin a fai hial a pai bawk ngaidam te chu dil zui ve bawk mahse a lo ngaidam duh bik lo min lo hmangaih ve tak tak i muk a lo ti a i chake i tum chu a hlawh thling ta i fing khawp mai mahse zawna pakhat kala nei voi khat tal min lo duh ve tawh em a tih chuan fei chu a ngawi tlat bawk si a
Atoke tikhan engkim chu topro se tiin a zungbun po chu a pelita a kalsan fei po damlo le in mingan a buaipui chhun zuma nialiam zela fei chuan he chu hmuin an inkar chu siam that atum fo thin mahse he thinlung chu lungtum angmaya sakalo ni to a fei chu la du in kalsan harsa ti viau mahse a thinrim na le chapo na te chu an chak jok mi awa a be thadu chuang lo tuna phei chuan minganin ani neina po an ti top to a nuthloi tharlam ani le to mi patam tak po in an ngai ven thar ti a hria a mahse a haider tlat yani ero chu ala hnar tluang zela meiche dang feirun luina tur tok vele ro han hruai lui ve chu a chiang fo thin in run lui ton in du thosi tlom hre bok si chuan an ni tin hun chuan mangliam chuan i deuh ber mai secretary ero chuan arukin feilam chu atang ring thova apu chuan a hmangai hle ti a hria tawangin an inkar chu tha sela a duh pui ve tlat lilam na hmunah chuan zungbun te leitumin an in lan ton zak zaka fei zawk chuan a changta nge nge thi ero chu he chuan milian somhnih laiin a tlan thung zana chuan he chu a rui em awangin secretary chuan fei chu a ko sak ringawta chumi tum chuan he chuan kalsun a phal mi alo a thianpa kha he chu alo ni ti po chu a hre ve chi a zinga po chuan alo la awm reng he a ero chu a ril ru alo fiam hnu chuan a lung oilo chhun zawm zel thova mahse a ngai tua tho chuta kumsawm lian ta a thianpa kha soi chhuakin a pian cham a piangin kawr a leisak zia thu te a soia atana poimawh zia te nen mahse in hmu le an nei talo ani chuta meu chuan he po chuan alo ring ve le ta a an in ngei pha le ta deuh fei chuan pangpar tam tak te lo thonin ngai dam alo dil zela a ril ru hne le nge chu atum ve ran mai secretary lawma lo tlakin eitur te chu lo eipui hmia hmia chutia a chhai tak tlau tlawa chuan he ril ru po chu lo niam chho ve zelin fein a ina lenga somna po chu nar atum tabik lova mahse kal atum lai takin sumdawn na thila lingi nen Mr. Tinga chuan a ko tlat maya awa hmu hmasa reporter ten thla an lo laksak chuta Mr. Tinga chu adam lo der vaka kalsan a hri em awangin zankhuaiin an ina chuan a awmpui ve ta zawka an thlalak la chu alo dar chiam si fei po chu alo mu hil bor bor a har meu chuan a ril ru siam felin ziang chenga kal atum ta a he a lo thlen chuan a video record sa te chu alo in play a du zia te a soi bawk chulai hmunah chuan minga kha lo kalin fei nen chuan in nei lim mai mai an nih thu te a phubalak na na a pui mai thu te chu alo hrila hun harsa a tawlai po in a thianpa songa a ti chu a in ti chak na ber ani thin thu te a soi tel bawk naute po kha titla talo khan a pai tlang ani awm e he po chu a in ngei tua na sa hle a fei chuan a pa chu vatloin stroke awangin zengin alo mu reng to a a pa chu enkol chhun zawm chu atum tho na in hmu le ero chu atum to lo he chuan chulai hmun atang chuan alo hruaia in ngaidam tonin lim takin in lampan chuan an haw dun ta ni ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni le ta a drama thara kan in hmu le theuh dawn nia